Tun tumah chuan Mizo chawhmeh zinga tui ka ti em em hrui zik bai dan rawn tih lan ka tum dawn a. Hrui zik hi heti hian ka sil fai vek phawt a. Hetia ka sil fai vek hnuah hian ka chan sawm dawn a ni. Thak deuhin kan bai dawn a, bai dana tui ka tih dan ber a ni a, a awlsam si a. In lo hriat ve kha ka duhpui cheu a. Heti hian a intian thap turin ka chan sawm a, aw a intiat em em lutuk thei chu ni lo na a intiat deuh hleuh tur angin kan chan ang a, a intiat that hian a hmin rual thin a, a tui ka ti em em a ni a, ka zawng chhang em em a ni a. Heti hian kan chan sawm a, hetiang hi lo ni ta a, tui kan chhuang ang a, tui vawt ah hian kan hrui zik chan sa te hi kan thlak dawn a ni. Tui chhuan so kher a ngai chuang lo va, heti hian kan thlak ang a. Tah hian chi kan pawlh nghal ang a, chi hi fiante khat. Kan duh al dan a zirin fiante khat ai tam pawh kan pawlh thei a, hetah hian hmarcha pui sen ang chi kha ka telh a ni. Pum nga ka telh phawt dawn a, hei hian a rawng tlemin a ti danglam mawi deuh hlek dawn a, ti tui hnai dawn a, hmarcha pui chi thum ka rawn hmang a ni. Chi khat chauh kan neih pawhin a tih theih a, mahse langin a rawng ti mawi tur te khan kei chuan ka duh vangin a hrang hrang ka rawn pawlh a, hetah hian kan hrui zik chhumah hian kan pawlh nghal ang hetiang hian kan chhum so bawrh bawrh ang a, chi tawp a ni soda leh saum vel pawh ka hmang lo heti hian chi nen tawp ka chhum tawp a, tian kan lo chhum so bawrh bawrh ang a, chutih laiin. Hmarcha pui dang chi hnih, hmarcha pui thak lutuk lo chi ang a pum lian ang chi Mizo hmarcha pui ang chi kha hei tah hianin ka telh leh dawn bawk a, hetah hian kan a lai takah kan phel phawk phawk ang a, tihian kan chan ang a, hmarcha pui te chi zawk hei hi chu a thak. Deuh hlek a tih thak tu turin ka telh a ni. Bai reng reng hi chu a thak loh hi chuanin a tui duh lo ka ti a, kei chuanin thak ngam lo tan chuanin hmarcha pui te hi kan ti tlem mai ang a. Bai tui tak ei dawn hi chuanin hmarcha thak tak a nih loh hi chuanin a tui tur angin a tui thei lo thin. Hei hi a hmin dawnah chauh ka thlak a ni hmarcha pui hring te hi chu. Hmarcha pui sen nena ka chhuan so hrep hnuah khan minute 20 vel ka chhuan so hnuah hmarcha pui hring hi chu rei lo te chiah ka thlak a ni. Minute nga pawh ka chhuang tawh lo hmarcha pui hring ka pawlh hnu hi chuan hetiang hi lo ni ta a. Kan thur chhuak anga kan ei mai thei tawh a ni. A siam a awlsam em em a, a tui bawk si a. In lo hriat ve loh palh kha ka hlau a, tin Mizo chawhmeh ka duh ber a nih vangin ka rawn ti lang duh ve hrim hrim bawk a ni. Tui deuhin in lo siam ve dawn nia. Minawlpui budget mila ei tur chi hrang hrang man tlawm te te zawrhna hmun Ilmo Food Restaurant hi han bel chiang chhin ve teh le. Zingdar sawm atanga tlai thlengin fast food kan serve a, zan lamah bik tlai dar nga atangin dinner kan serve tel bawk e. Lo chawl vela kan ei tur siam te hi min han tem sak ve tel e. Dinner pawh Mizo chaw thali cheng zahnih sawmnga lakin puar takin a ei thei reng a, thil tui hnai deuh i hmeh tel duh pawn special menu hrang hrang order tur a lo awm cheu bawk a ni. Tin birthday lawm, anniversary, manhlan, committee, releasing function leh eng thilah pawh tlem lua awm lovin mi sawmsarih chin thleng tan dawr hi booking a tih thei reng bawk e. Ilmo Food Restaurant, Vaivakawn SBI opposite.